in zawain chi bai le ule tun tuma chun Bible kan hriat lar lal solan thito nu Samuela a ko chuaka anin biak chungchang kha kan soi zui dona kha Samuela kha Bible mi thiam tam tak te chuan Samuela tak tak ani lo ti in ngai dan an neya kan soi zui don ani Samuela pakhat na bung som ni pariat chang som panga chuan heti hian kan hmuwa tin Samuela chuan sola hena enga tinge heti anga min ko chua buai ni atia tin sola chuan changa kamang ang matinani Philistia mi te chuan min dova pathian la chuan mi hoisana zol nei emo mumang emo poin min chang ta reng lawa chu wang chuan ka ti tur mi hril turin ka kota chi ani atia ti kan hmuwa helaya po hian ram huai ayan thiamin a ko chua Samuel le sola hi a indor ti kan hmuwa amalama Bible changa te kan hmuangin sola chu thuoi lo wangin pathian in a hnol to a Samuel pakhat na bung som panga chang som ni le pathum le ni kwa kan hmuwa tin pathian tharau thiang hlim po a chhunga ta abo to a tharau thiang hlim aya tharau sualin alu ata ti kan hmu ani kha a hnuwa sola chuan hruaina amamo le sia pathian a zonga ma se pathian chuan a chang du to lo ti kan hrebok chudi chuan sola chuan endor khuwa doi thiam ayan thiam hena akala angen na chu Samuela zol nei thito Samuela pakhat na bung som ni panga chang khata kan hmuang khan zol nei thito Samuela chu ko chuak le turin ang ena a chan chu Samuela hena tran puina don abei seiwang ani berang chu Bible chuan Samuela chu lei hnuai ta lo chuak angin a soya sola hena Israel te ne anni don thu le sola athi don thu a hril ani kha ram huai ayan thiamin a ko chuak kha Samuel tak tak ani ringtu anom venwal thawa hai hian soim sadai taila thome Bible thiam theology an tam tak chuan khamuna khan Samuel tak tak alo lang ani antia doi thiam nu thil ti awang ni lawin pathianin athu nei na mangin Samuel chu alo lan ti rani anti ma se he ngai dan hi Bible mi thiam te a pom lo an tam khop maya kan thupu ya kan lut chho zelang ayan thiamin a ko chua Samuel tak tak ani lo ti ring tu te engmaw zai an om kan ti kha tharau sual demonic spirit ani zoka pathian po he thila hian atel lo ani anti he ngai dan nei tu te tan an chan chan te han ta rang zui ta ila ama sabeka chuan mi thi to biak hi sual ani ti ania Bible chuan mi thi zo na nei le an ma ni biak tum chu sual ani thu a soi chiang hle a hei hi necromancy an ti a pathianin a khap nget tlatani mi thi to thu zo le tharau biak chu Deuteronomy bung som pariat chang som pakhata te Isaiah bung som pariat chang kwa te chiang takin mi thi to thu zo tu emo tharau bia emo zongsu ti hi heng chang pahnia te hian chiang takin kan hmu ani chu wangin pathian a khap to thil chu mi pakhatin angen awang chowa Samuel an kai thole chu arin omlo ani anti tin Isua pon mi thi de chu minung te vavau khan le turin anlo kir thailo thu luka bung som paruk chang som ni pasari atanga thum khata me hausa le lazara thu kan hmuwa mi thi de chu an thi to a chu wang minung te thil hrila avavau khana khatia kau kir thai an ni lo thu kha luka bung som paruk chang som ni pasari atanga thum khata Isua nge in chiang takin a soi ani hei mei ba ka hiam pathian chuan sola a chang du to lawa a hnol to a engti kongjong main a chang du to lo ti Bible na soi chianga chu tiang chuan u le ani lain engtin nge pathian in a chan du lo hnuwa doi thiam mit doi vai nu mang hian a chan te du lang ti hi zona ani ome Bible hi uluk taka chhia chuan Solon Samuela a hmu ti a soi lawa doi thiam nu chawin a hmu ni na langa Samuel pakhat na bung som ni pariat chang som pathum som pali a hian lal chuan mei chen hena chuan lausu enge I hmu le atia mei chia chuan Solon hena leita pathian ni om tak lo chuak ka hmu atia ani chuan eng ang nge ani atia mei chia chuan putar ani korfual a ha atia
Saul chuan Samuel ani ti a hreta a bok khopin chi baya buk ti kan hmu a Saul hian a hmu thu Bible hian a soilem lo ani a hnuwa Saul le Samuel a in biak po khan doi thiam nu chu tharau sualin a lua chu tharau sual chu Samuel anga in lanin thu a soi ani yang ti ngai dan nei hi Bible Jeremy te zinga an tam khop mai Bible chuan tharau sual te hian mihring te hmangin thu an soi thei ti chiang takin heng mathaya bungaria chang somni pakwa changa thum khata te marka bung khat chang somni pathum ni li ya te luka bungli chang som thum pathum thum li ya te tirko te thilti bung som paruk chang som paruk som paria ta te marka vek bung kwa chang somni parwa te min shila Samuel tharau an kau chu lai hian Saul le doi thiam nu chu in hlat deuh takin an om ni in langa chu wangin Saul chuan doi thiam nu chu Samuel anga thu soi mai ani thu a hmu thei lo ni in angai thei ani Samuel pakhat na bung somni paria chang somni pakhat kha lo chhia chiang ta ila Samuel pakhat na bung somni paria chang som pahnia doi thiam nu in Samuel a hmu in a hlawa a au vak thu kan hmuwa hetia doi thiam point a hlau em wang khan Samuel tak nge ani yang ti rin danan neya amaro chu doi thiam nu hian makti tak angin alang lui ani yang ti ngai dan nei an om thawa a chan po setana hi eng fa te anga langa sual khoi tau turin ain siam danglam thei ti Bible in min shil ani chu wangin thil pakhat kan hriat ta na tha chu Samuel tharau lo in lar kha pathian atanga local anga alan awang mai in pathian tir ani ngei ti akok lo ani anti pathian atangin ni tak se chuan pathian thu nen ain lar dang kha ain rem tur ania ma se Bible thu danga Bible chang dangin aziak angin doi thiam nu in Samuel a ko chu kha ain rem thei thot lo ani anti le zel ani Bible thu nen an han me bel hian Samuel ani thei lo ti tu te chuan chan chan dang an dap zela shil lok na a thlen tlat awangin Samuel ani ti akok ngot lo ti ngai dan om le ta Bible mi thiam tam tak chuan Samuel in lar khan Israel te hena an tlom tur thu te Saul thi tur thu te asoya adik ngei meya Samuel tak tak ani yang ti rin mai aul chuti rolin pathian chuin malam huna ria ma se chu chuan pathian chau hi malam hun lo thleng tur soilok thei ani lo antia a chan chu pathian khan khati lai khan Saul chu kal san to a Saul chu tharau sual thu nei na hnuaya om to ani setana le atir ko te chuan Saul chuan thunun to a nak tu kai thi yang ti in an shil thei ani anti chu thil chu Saul chunga anti hlodling thei bok ni in an ngai ani a tak taka chuan Samuel ange ani yem ani lawem ti chu tu mai in tun huna hian an shil fia thei to lawa ma se Bible pum pui zir chian na tangin Saul hena thu soi tu kha Samuel tak tak dilovin tharau sual pakhat Samuel anga in lan ani jok anti ani pathian po he thila hian ain rol lo shrim ni in mi thiam engemaw za chuan an soi zui zel ani Samuel ani thei lo ti tu te chuan thu dang deuh le a hmalama kan soi to te po belin Samuel chu a thi hnuwa alo kir lo tur chan point sang he tiangin an soi le zela a hmalama mi ne in ang om ma se midang ngai dan ani awangin an soyang hian kan da chhong zelang masabera chuan pathianin Saul a hnol to awangin ti hi thupui an mangphota he thil than ma luk khan pathianin a tharau chu Saul atangin alabo to ti kan hria Bible bung le chang po kan tarlan to kha Saul angai poina poma tim pathian chuan a hma angin a chang to lo ti Bible kan hmu boka chu wang chung pathianin Samuel chu danglam takaron tirin Saul chu Philistia mi te ne na indona athi tur thu shil tura phalna apek arin om lo ani Samuel pakhat na bungsom ni pariata po pathianin a tharau chu Saul atangin alabo to ti hi voi ni lai a soyani a pathina chuan ring tu thi to da tharau chu pathian kuta a om to ti thuan soile a mithi to lalpa thi te chu pathian kuta an oma aro puina an chol to a an taksa chu leihnuya muang takin a chol ani thupon bung som pali chang som pathuma chuan tin vana changin oin
heti hian ziak ro tuna chuan mithi lalpa thi te chu an enga tholang ani an thorim na te chu an cholsan toang an thil ti te chuan aron zui ve don sia ati ka hria ti kan hmu kha he bible chang wang po hian Samuela a thorim na zong a zo hnuwa pathianin leia atir le arin omlo em ani thiloi omlo tak khanzel din chin ila en tianan diabola setana khan Samuela taksa chu lo nei ta ang sela Samuela tak ani chuan tharau po anei nge yang ma se wana Samuela tharau om to chu taksa aron let le a leichunga mi hnena aron lang turin leichunga mi hnena aron lang turin diabolan thunei na anei arin omlo shima diabola ram chu shem hun le misual da thinlunga ania vane ro chu pathian le ami thiang hlim te ram ania chuta chuan setana tan hun omlo ani bible apo diabolan lalpa thi to de taksa le tharau ati boi theilo zia alanga hengte wang hian mei chedoi thiam chuan a thiam na zong mang ma se Samuel taksa ruak to le tharau chu aron man tangkai kop thei arin omlo shim ani pathumna chuan solan mel lang lo chu chibai abuk ti kan she thiam ome ayan thiamin Samuel ang akau chu khan sola chibai buk kha apom ti bible kan huwa Samuel tak ni se chuan sola chu lal ani awangin chu tiang za na chu Samuel khan don aram ti lawang ti hi mithiam then khat ngai dan ania a chan chu pathian zol nei pathian mi bik ni ma se Samuel kha lal te kha chu pathian in hriak a thi ten ni awangin lalin chibai abuk kha chu aram ti an ring lawani chuti ani chuan solan tunge chibai abuk khani tang ti zo na chan na chu a chibai buk kha setana Samuel pian mang anga in lan nge ani antia diabola chu pathian ro puina mel ma ani awangin pathian chau hna pek tur za na chu ama hna don adu awangin khati khan lom takin lal solan chibai abuk na kha apom ani anti palina chuan Samuel takni se sola kha chople chil point pathian in ashemang antia a chan chu solan doi thiam hna chan puina zong kha pathian thupe kal ani awangin pathian huat ber ani dona Samuel chun adam lain solan hena pathian thupek zirtir na sang a zirtir thina a shil veka maktak chu Samuel anga lo lang khan sola kha chu ti te vakin akhak lawa chibaya buk khan chu wangin khami lo lang kha pathian zol nei Samuel tak ani theilawa Samuel melanga in lan setana ani jok ani pangana Jesus ben Sirach aziak ahun laya la le ro pui le khabula le ro pui tak mi ten an rin le khabu nun kong dik le thil tha in zirtir na lama le khabu hlutak apocrypha Sirach ecclesiastica cha chuan Samuel alo lang ti na ziak tlat me hei hian mi te beng avera Samuel tak ani rin na alin pha le heti hinima se he le khabu Greek philosopher te le midang te ziak zong aya an rin bu hi pathian le khabu thiang hlim canonical scripture ani lawa ko ran ma sa de point bible penga an pom ngai lo ani aziak tu nge yin athuma har satna le thil hria thar alo shil fi avek bik lo ti apoma ati fu tok lawa ngai dam adil bok ani kha chu wangin surat chuan angai dan aziak ani ti apoma hei wang hian khang athuziak kha chu dik lo thei ani tin athuziak tamjok chu canonical scripture pathian thu thiang thim zia na buwa kan hu thu nen ain kal awangin pom vek chi ani lo ani heti ang hi thilom dan ani awangin Samuel ani kan hriat kha ani lo ani yang ti ngai dan alian chho ve tiala chuti lain mathaya bung som pasaria mel lang lam na tlanga khan Mosiel Eliza te kha Peter te ho nen an lang dun hlol ani kha chuti ani chuan Samuel po kha tak ani meina om ve nga la ani meirin na om ve nga la hei baka hian bible thil mak tak lazara thi nuwa thole te jaira fanu le mei thai fa pa thole mei te baka isu thole na thlengin bible thil dang lam a thlen tamawangin mi te chuan Samuel ron in lan po kha amak vak emni an tilea amaro chu king
Eliza Lazara ti chau khi chu pathianin a ko shan adin tharemo asiam that emo hun lai bi ka ati chin ani ti kan hriat a thawme en tirnan Eliza le Elisa huna sa khosiam thatna tan mithi an tho le a Isu huna chanchin tha din hena tan mithi an tho le a Mosia le Eliza huna Isu zirtir tan hena Isu zirtir na chu dan le zol nei de thu ne na ain rem ti lan tir na tan an lo lang le ani heng te chu pathianin tumbik na ya athil ti makte an ni ya ram khwai ayan thiamin Samuela a ko chuan kha chuan te khin thei chi ani lo ani thil ni dan Bible Jeremy chen khaten an soi kan hret anuala doi thiam ayan thiam chungchang kan soila na wangin Bible Samuela pakhat na bungsom ni pariat atanga doi thiam chungchang zir chian thei omte han bi chiang le ta ila pakhat na ram khwai ayan thiam le diabola in rem na convenient aom ani arin om antia sola ayan thiam hena kalchan chu ama sola le ama rongbol tu te chuan Samuela chu an ko chuak ve thei talawa ama po khan ayan thiam an ron ma hian ko chua biak po an tum cha cha ti Bible kan mu thaya ama ro chu an thei lo ti kan hria ani endor ayan thiam ero chuan ati thei ti kan hreta thlata sola chu lalania Israel rama mi fingle mi thiam zong zong a ko khom thei ma se enga tinge mi fing te hena kal lawin mei chedoi thiam pakhat hena akal kan ti chuan doi thiam ayan thiam chuan diabol nen setanen thuthlung an siam to a chumi awang chuan setana chu a ko vela Samuel angin alo chang hal thei ani anti sola le judambi mi thiam te ro chuan chu tiang thuthlung an siam lawa chu wangin sola thunei na emo an thiam na emo mangin chu tiang thil chu an ti thei lo ani ayan thiam na lama diabol thil ti thei na hi aro pui ve viau maya ayan thiam nu in a ko vela khan Samuel anga in thak hal turin alo in pe hal theya ataksa mel manglan dan aw phoi le ain thuam na zong nen Samuel ang takin ain ti dang lam hal thei ani hang thutam tak leng vel ka rai hian Moody Bible Institute Chicago an mithiam Professor RB Rika Phogen a chuan heti hian Bible in mithi to te a soidan aron tar lang vele a chan po sola mu biak kha Samuel tak tak ani thaya arin lo wang ani bera ama sabera chuan Bible chuan mithi to de chu thole na ni thlengin hriat na nei lo vamu sleep anga sleep sapronga sleep anga om an ni ti min zir tira hei hi chiang taka mu thei ani thusil tu bungkwa changa chang roka chuan mithi to de chuan eng man hriat lo thu asoya ladam te chuan thitur an ni ti an hria thito de chuan eng ma an hrelo mi an hmangai na te an huat na te an thik thu te aral vek to a van hnuya thil renga telvena an nei to lo ti chiang takin kan hmu ani thusil tu bungkwa changa chang roka khan Bible a hian han enzel taila Daniel abung som pathi chang hnia hian heti hian kan hmu boka leivai vuta mo to te po an lo thowang chen khat chu chatuan nun chang turin an lo tho le anga chen khata ro chu an zak manga kum kho mu sit an ni yang tia soya heta po hian mi thi te chu an mu ti thuwa soya heng Bible chang te hian Samuel chu an phum na changa kau chuaka sola ne na in bia ngai na chu a hnola akal tlatani thi hnuwa mi hring din mun Bible in a soi sang sang te han tar lang leila sam number za palina chang som ni pakwa chuan wana an kir le ti na soya thusil tu bungkwa changa chuan eng man shelo ti soya sam number za somli paruk na changli a chuan ngai tu ana le ril ru an nei lo ti soya thusil tu bungkwa chang roka chuan leichunga thil enga ma chanvo an nei to lo ti chiang takina soya lalte panhe na bungsom ni chang khata chuan an nung to lo ti na soya jopa bungsom pasari chang som pathuma chuan thlana thole na ni an nga reng ti na soya Thessalonica pakhat na bungli chang som paruka changa som pasari ate korin thon khat bungsom panga chang som nga pakhat nga thuma te chuan thole na ni thlengin an reng tur thu a soi ve bok ani Bible vekin thi na chu hriat na zong bo vek na ani ti heng Bible changa te hian min shrila sam number parukna changa pokan hmuwa hriat reng na an nei lo ti na soya joba bung sari chang soma
an ina an kir le to ngai lo ti na soya Isaiah bung som thum pariat chang som pariat ta pathian chu an choi moi lo ti thu kan hmu bok ani chu wangin mi thi tharau te chu van ter ko te anga mun sang sanga in lar thin ang emo lova kwal dun thei tu ranga emo an mani ne na in zom na nei thei ti in zir tir na chu Bible ne na in kaltat ani ti kan hriat a thome tin kan Bible a hian pathian in mit thi ne na in biak a khap tlata Bible Isaiah bung riat chang som pakwa heti hian kan hmuwa minung te tan chuan mit thi an ron tur ani emni dan thu le hriat tir na thu chu ron tur ani ti in chu mi thuang zela an soilo chuan an tan khwa reng avar thoi don lo ani ti in pathian thu chau zom tur ani thu le mit thi ron spiritism le mendism uksak lo turin min zir tir ani Bible chuan mi thi chung chang a soina tholen ani an ha reng thu a soi zoka Thessalonica thon khatna bungli chang som paruk som pasaria chuan lalpa ngei chu au thom nen vanter ko chung mung ber o nen pathian totorod ri nen vana changin alo chuk don sia tin Krista thi to te chuan tho ma sa anga chumi hnuwa chuan ke ni nung alo om reng te hi boruwa ka lalpa muak turin an mani rualin chhum zinga te khian lak chhawin kan omang chuti chuang kum khua in lalpa hena kan om to ang tin min hrila mi thi to tang khowela chance a om to ngang lawani ti he thu po hian atifi abok ome kan rin dan le kan pom dan tlang puya chuan ram huai ayan thiamin a ko chu kha Samuel tak tak ni mai tura kan lo ngai thin te po ni mai thaya amai ro chu Bible mi thiam ten an han chin le viau nu hian sola betu kha pathian zol nei Samuela ani thei hian an ring ngang lo ani chuti roin Samuela ani lo chiang bange emo ani nge ye ti chu finfi rual ani to lawa keimani chawa ngai dan lo siam ta mai la a thome kan soi to thin ang khan Bible in ziak adik lo zonga ngai koitumna khatiang zonga lak tur ani lawa kan shen ti zawa pathian kan rin chak tuwa mangta ila a thome kan du to kanga ramchanga chunjom le vat kan tum do nia